Hello hello in lo tho tham aw ka channel ah lo lawm leh vek a cho hei chu in zing pawh Pathian khawngaihna zarah mi thar kan lo chuang kai leh a ni chhuak pawh a tang leh khawp mai umm ka video te tir tanga tawp thleng min lo thlir sak leh dawn nia. Umm hei ka awmna lam hi tah hian F group a nia lehlam saw tah hian B group a ni umm lei a chhe rup mai a tihianin an lo siam mek a umm a thawk ho chaw in an chawl aniang. Tha dawn khawp mai insiam zawh a nghahhlelh awm khawp mai helai kawng hi kawng pawimawh tak a nia sawi ang khan lehlam saw tah hian B group tah hian bazar panna lam a ni umm hei lui helam ka vei lam piah lawk hi Pu Lalhupa tun hma kan veng tah hian F group veng lal rei tak lo thawk kha a ni ta a umm ani hian min boral san tawh a hei hi an inhmun hlui a ni a ni a umm helam pawi veng nuam tak mai a ni umm duh tawk phawt mai ang aw. Umm hei hi tui fim veng tah hian F group a nia hei pu Robin Hranga fam ta te in kha a ni ta maw umm hei hi pu Khar Luaia a ni pawh min boral san tawh a pu Thuam Luaia puan thui thiam te in kha a ni maw. Umm hei F group kan veng tui fim veng a nia umm hei lu thu met a umm duet electronic a zuar a ni hian tlangval hlua a ni hei hi Pu Lawmzuala Pi Sangpuii te in a nia umm chhuk thla hret ang aw. Umm hei hi au kawnga uma mawi te in a ni ta maw thlang lawk saw lu thu metra kawl tawngin an ziak a mipui khawngaihna in pute te in a nia hei pu rinawma te in a thlang hi pi rual chhing te maw hemi kawt kan chhuk thlak zel chuanin ama ka chau sikul kha a niang. Umm hei ka thianpa tluanga te an gate ah an kal a e hei phur tlang ram tiau kal tur lo ding ruah mai sana bank a ke 12 nei kha maw an ni hian tah han atangin tiau thleng bungrua rawn chah te. An khawn sak thin a ti hian an motor an motor atangin an ni hi mi tha tak mai an nia an bungraw rawn chah re re hi ah him dam takin an chahna hmun ngei ah a va thleng thin a tin Malay Mandalay atangin tah han thleng te pawh agent tha an nei a ti hian bungrua an duh an rawn sawi a an chah sak a ti hian tah han atang an gate atang hianin tiau lamah an phur sak leh thin a ni. Umm kan duhsak ve theuh dawn nia an ni hi hei helaiah hian an thawhna rei tawh a tian hei bungrua thawn chhuah tur tam tak an la nei a ni tunah pawh hian maw umm tian phone number ka rawn dah tel ah hian. In lo be pawp dawn nia bungrua in chah ve duh phawt chuanin an ni gate atang hianin engtik lai pawn an thawn sak thei reng a ni aw. Umm hei an bungraw thawn chhuah leh tur hi tam tak a ni kan hnung lai kha ruah sur nasa kawng a chhiat em avang khan a tute pawh eng gate pawh kha an chawl ta a. Tun chu hei an kal chhuak leh thei tawh a hei thawn tur chah lawk tam tak heng ho hi an nei ve mek a heng pawi rei loh ah an thawn chhuak leh vek thei dawn an gate hming hi An ka gate hming hi aw sui tang dan tih a ni. A chah tawh ten an chah nawn a an chhir ngai lo a a la chah loh te pawn in bungrua him dam tak leh fel taka in awmna hmun a thlen theih turin an pui thei reng chauh a ni. Umm an ka gate an gate awmna hmun hi tah han F group a nia kan hriat theih dan tur chu umm hemi kawng kan chhoh zel chuanin ycw private boarding sikul kha a ni ta maw hei tun hi a chhuak leh tep tawh a tam rem rem khawp mai hei hi tiau a thleng leh dawn a ni. Umm an gate hming hi sui tang dan tih kha a ni ta tichuan lehlam chhuah lampang hemi kawng hi tah han E F C M biakin hmar veng biakin bul kha ania kan tlang zel chuan kawl kulh kawng kan va pawh dawn anih chu maw hei an kawmthlang lawkah hian sia deuh a zirtir hna thawk sia deuh te in kha ania umm tih kha a ni e. Umm tuna ka awm daih tah hian F group a nia hei kan veng hemi piah kawng thler kawi ding lampang kan kawi chho deuh hret chuan Saiwana te in kha a ni ta maw umm hei u Mawia te kuhva dawrah hian kan leng lut lawk ang e. Hei mahni veng hmai mahni veng hnai ber dawr hi ka la ti lang lo a hei hi Pu Mawia te kuhva dawr a nia hei hi a siamtu Thartei a ni Thartei ni loin Tetei a ni eng nge aw tia leh thil en a nei ni aw he lam atang hian ti zawk mai ang aw. A lo bo leh daih lamah ka ti dawn a khan ti leh dawn e aw ti tawh lo mai ang eee saw mawi pawh tul khawp mai eee hei a no neih hunah ho ve tur a nih hi va duhawm ve parva. Parva a var leh a dum a nih saw ar awn a va ang ve saw chu a ti parh hle mai ar awn ten ang alawm a awp mek a niang umm an ni hi ar lian deuh deuh an lo vul a ni hei sual huai tur tak tak mai saw saw mu koh ar an tih sawn in ka hria. Hei kan veng hi veng nuam tak mai ania ti hian eee pangpar pawh hei tui an hmu tha mah mah anih hi umm F C hmar veng biakin a ni. Umm biakin piah lawkah hian damdawi in kan ti mai ang chu private in tah hian an hawng a doctor doctor Hlutea tah hian an hawng a. Hei hi ka pasawma te ka nu hriat te te in ania hei kan veng thenawm lawkah ti hian damdawi in kan ti tawh mai ang chu anmahni inah private in umm ka pasawma te. Pasawma te ka tia ka pasawma te aw e hei an lo aw lai tak ani hei doctor hlu tia ani hi a rim khawp mai kan veng hnai lawk a hei a inhawng a ani hi uaisili damdawi inah doctor hna thawk tawh kha ania tih hian in lamah private in an hawng chhunzawm a duh leh zan lai te kan ko kan kai tho mai mai a emergency kan tawh chang hian e a lawmawm tak tak a ni. Umm eh doctor hlu te i dam maw? Eh ani hi vacancy te a la awm mai thei a hei doctor a ni nanin ka nel ve em a chuvangin kan fiam thu lawk a nih kha umm dam lo ten tam em tunlai rawn entir umm aw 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 eh eh eh. Umm a nih chu nih chu ni dangah chiang deuhin ka la kawm dawn a ni pawimawh ka channel te umm ih a rawn hma a rawn sawn zel chuanin ka rawn la kawm ang umm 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 ka lawm e umm hei sai te inah len ka tum a kan in bul lawk a nia a lo awm lo a an dawrah ka va luh chilh tawp mai ange aw lo thlir zel ru. Hei sai te dawrah lo tho tha maw sai? Tho tha e. Eh. Kan nung kha ngakawi an chiah a, ngakawi mi hruai ve duh lo a, ruah sur bawk sia ka lo tul bawk nen an kal nal nal mai a ka thin a rim khawp mai. Eh kalkawng kha a tha viau si lo a, in va kal kha eh enge in tluang maw kalkawng? Aw an tluang ve mai a. Eh ya za chuai ti mi? Ya za chu pawh kan pel kanan zo hmun thleng kan thleng. Eh in va kal thui ve. Anih chuanin zan engzang in riah hman a chu? Zan nga. Eh kar khat dawn lai nih chu va rei ve. In hlawhtling em? A hmunah kan hlawhtling a hawn tur kan nei lo. Eh anih chuan sangha tam viau lo mi nge in awk mumal lo zawk sangha chu tam anga. Rawhsu lai kal kha kan nge ni thum chhung kha chu tui an nu a maw? Ni li ni nga ni hnih chhung chauh kha kan khai a, kan khai ni anga chuan kan rawn man ve a, mahse a hmun hi chu pakhat chauh kan rawn thlen a, chu pawh a zingah kawnga kan khai leh chawp kha a nia. Bak chu a hmunah a ral. A nih chu Zo hmun leh Kanan ei ti mi? Umm Zo hmun kan thleng. Zo hmun kha a hla ber a ni ta. Khampat te pawh kan pel vek. Kal ka chak ve sin tih tur tam tak a nei nan Khampat ah pawh mi hian min request nasa Khampat hmuh kan chak te tia ka lo tir lo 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 che ni chu i kal pahin eh. Tluang takin i rawn thleng leh thei chuh ka lawm hle mai ka ngaihtuah khawp che ka mini ruah tam bawk sia tin ram buai nen ka bo lam enge boruak a tha reng reng tunlai aw sawlam in kalna. Aw a tha chu ni mai a khimi Vaphai chu gate pelh ah khi chuan a tha engmah han hlauh tur a awm lo a enge thlawhna ri hi chu awm ve zeuh zeuh a. Signal a awm lo tih vel te kha an sawi em chuan mi Signal chu aw lek pan chhawng thleng se chu Ooredoo vel kha inkhawl chu a thei a a tha khawp a mahse lek pan chhawng pel tuingo thleng hi a awm ang em ka hre lo tuingo ah hian ka chawl vak lo a lek pan chhawng ah kha chuan Ooredoo kha chu a awm chiang a chuan Starlink hi an hmang mai ta Starlink wifi hi an hmang thin Khampat lam chu a awm lo tawp an tih vel kha an sawi a aniam phone in biak theih loh tih vel. Mahse Starlink wifi hi an hmang mai zel a, khi lamah pawh Starlink chu awm phei vek tawh. Tih dan dan hi awm zel a tawh. Nia. Englo thil dang daih tun hi Zaipawl hla in buaipui tih vel kha aniam? Aw ni e. Kohhran hmingin. Aw Jubilee tur. Aw Jubilee ami tur. Aw Wesleyan kum engzahna Jubilee. Kum sawmngana Golden Jubilee maw a nih chu. TCYF. Aw TCYF aw. Tan zawk. TCYF ah khan TCYF committee khan kan kohhran kha zaipawl nei thei tur khan min beisei a chu chu. Aw. A nih chu. A buaipui te pawl ah kan tang nih chu. Ti ropui hle mai. Chu nangma la phuah nge a music vel kha. A thluk vel kha nangma siam tur ang vel te khan an sawiin ka hria. Aw ka mak pah rawh nen kan siam dun a maw chuan a thu kha chu ka neih sa kha a nia. Aw a va nghahhlelh awm tawh ve. Chuan nangma mimal lamin music video hi enge tun hi hmachhawp i nei em? A music video lam hi hmachhawp em em ka nei lem lo a tunlai tak chu ka chawn. Lo in ruahman leh tan la midang te pawh hian an ngaithla chak leh sia. Nia lai chu engtik lai pawh hian ka in ruahman in ka ziak reng a mahse ka phu hunah hian siam siam reng hi ka phu lo a phur thut thut hunah siam ve leh thut zel. A tha a tha um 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 kan lo nghak dawn a ni aw um sai hi kan veng tlangval ka tih tawh kha hei a hla pawh tuifim veng tlangval a tih kha tuifim veng veng khat ho kan nia ani chu nau anga ka en hi nia duh duh hunah engtin ka ti leh mai a ni pawh hei tun pawh hi an ruahman miah lo hi hei tawnzau nen a lo awm a tiang kan ti kan ti leh mai a ni aw a ni aw sai ka lawm e. Umm tuna ka awm lai tah han F group tui fim veng Saiwanan tui fim veng tlangval a tih kha hei kan veng ngei chu a ni maw hei kan in piah lawk a nia umm tuna tan chuan khati zawng kha ni leh mai rawh se ka video te tir tanga tawp thleng min lo thlir sak leh vangin ka lawm e bye bye vek ule.